zo Rambuai le a BEHBAWM ziak tu upa ke Zalawma Bung ni na Rambuai le Khawhar India mizo culture atwang mai na poimo tak chi chu Khawhar lu son te ra pui hi ni mithingai hian na a anom tak lo wangin an hmunarwa ka a Khawhar thlakin alunglen thlaka abik takin Zalawma a shom zwala engala chalawa munhu chuan in chung hi athim muk maya doi zep deuh tan phei chuan a hlo oma Khawhar laia tlangwal in jak te hian mi an thlamwan em thin zo Rambuai lai khan mithi anom ve thosia ria puyan nga ya zana muthil hlanin sepayan lo lu thutanga tlangwal ria khom chu min man phiar rangti lau rengin kan muzan khwa thin zo Rambuai lai chuan tlai thim ma dewa changin jing Khawhar thlengin curfew ania curfew chungin tuma pona chwa oi ani lo ek in hi kom thlang hwana a om bera curfew laia ek chwa chu shom takani thim jinga ek ngai mithilu men le Khawhar len pui tura om chang hian curfew pass relaxation la ka ngaya zandar ko thing bak min pingai me ulo mithi om zanat laiwar tur lo chu dar ko rik ma a mani in thlena ngaya laiwar tur po curfew pass a top to chuan pona chwa oi ani lo sipai duty te hian pona min lo chang run jel Khawhar len pui hun hi azan thumba curfew pass pe kani me ulova curfew pass om to lo hnu chuan Khawhar ria pui tur chu thim ma a ra in thlen mananga yani Khawhar inat langwa leng ve si riak lova ho lekha aza thlaka Rambuai laia Khawhar in riak kha kan tam theyanya o kum sang khat le zakwa somruk le paryat August thla khan kapa in min boral sana ruang thlak zan chuan zaipol shwai tu thi chu solfa zayin thlang antia wanjam nga ila solfa asak chi kha thiam emin an sa a awahan ti chi tak curfew pass atop chuan Khawhar in jak tur chu kan ina anleng manglova anei tu te kan riak chuaka tlangwal ho kha kan khum hnuaya nen lam an mukhat vek mole sangkha zakwa somruk le pako kum khan zan khat chu narzari veng munga ruang thlak zan hian kan riaka in chung kan changlova sumhuna tlangwal si chanchin moi tenen kan riaka aran nga khop maya zinga kan han har chuan tlangwal si chanchin moya foreign blanket thar multhup mai chunga ngei mai chuan ar ek pachal hi alo pher duai maya a ui sia molin aziat china afai mo ngei mai sangkha zakwa somruk le pako kumbok khan kan chen om puwan zinga fa athi in Khawhar ra pui tur kha kan chenem dewa curfew pass atop to sia ina leng lo tlangwal chen khat chu chen om ina anmuhloma kepo Khawhar in pya lok chu kan in nima se ho ka tumbik der lawa Khawhar in lu ka a maupum ram chunga kan muta a chung nei talo chu zandar ni vela chuan dain min tlak nom chup to a kanin lukhup taringwata zing tho alo hun chuan kan han thu chuak do na maupum min do na kha alo sil na samaya kan thu tur hi kan tlule lol maya zoi ya tho lo chuan ati thei chak lo chundar som panhi avui masak ber kan omna kolasip dia kona chuan mithi vui hun hi tlaidar thum ani china wayameshwai tu ten mithi vui hun hi chundar som panhi ni to ro se tia anriel chu amma sapiratan ka fa u ber chu ni som le pathum thlakhat sangkha zakwa somra le panhi a vui ngai ta a ma hi ka han ti khop maya bairabia changa kan chung te local po ngak lovin thlanwal lampanin kan in zon liam ta a diak kon pheya kian kan chung te local nen chuan kan in toka lo ngak shetila chuan kan ngak chuak mai don alo ni telephone ala om si lovale zan mutria tlangwal in jak te an han thori suk te jing Khawhar hima han thoa chhuat laya in jak te an lo mudal mai te chuan Khawhar awahan hnem tak em zo Rambuai le a BEHBAWM Bung ni na Rambuai le Khawhar India ti chu kan lo chher zo le ta a Bung thum na randa le thwai kan tumanga in lo ngai thak sak le cheu don nia